Ole tui nung lui chung kwa te in zawa in arong kan bol kan lali so Krista min chibai kan bule a cheu hei vo in hi kan riat tho angin December ni somthum ania Christmas ni chuni chia lo ma se hemini a hian ka Thiannu a pian awangin aminga po Vanlalruali ti ania voina birthday ni lo thlan hian a birthday Pualin Vantirhkoh Alawm ni Reng Alawm le ti thu mangin thu cha kan share le don chuani Philippines a lekha kan zir lai khan thil mak deuh mai ka tonga Manila atanga hlavak lova khopakhat tingtlang khuwa hian crusade kanaya ka Thiannu ruali hi alo telve a zan khat chu thu ka soimol mol lai chuan van lama tang hian thon he lo thlok tha leya niam te ten thlok kual maya ka thu soi ti po chu min ti buai khop maya ato pa chuan ka thu soi lai chu ka top loka thing thin tong trai la rin nain pathian kan awanga min thlobo san mayang katia tichuan kan han tong trai ta tichuan kan tong trai nu rei vaklowa chuan in thlo theina thom chu re vuzui veta ani ka tong la tai lai la chun ka run lal pa ka lawme min bo sakwan ka lawme ka timol mola ani ka tong trai zo ka han meng chia chu kan thu soina kot tual zol fila chuanin chu helicopter chu alo tum reng ni in ka han da ka achunga chuang te chu ka han ena ani Vantirhkoh ang mai hian an mel thain an thiang lim hlom emin an du hlom em maya nakina chuan ka Thiannu ruali chuan ron ko ta a reivaklo wa chuan alo let le a enge ni ta ka lo ti wata ani chuan pa a song ho so ka thian te vek ania Vantirhkoh vek an ni so min lam turin an local to ani ka kalmai nga yang ka kalmai nge o atia chu vele ke chun ekal lawang ka phallo engtinge itelon kalo omthe engtinge kan fati itelon ken kol theng ka phallo reng katia abana ka vuana ka tawak vaka ani chuan min ko lai ka kal lo chuan min ko le to lo mai thesin atia ke chuan nui ikal thei lawang ikal thei mi lawang ikal lo thei mai lo mi kal lo mai ro kan hne na omreng ro omri ta che katia ani chuan pa a ka khesel si lova ka kal lo chuan ti hian mi hring angin ka omanga ka ti thuai mai anga engti thlenge kanom dun thei don ka soi thei chuang si lo kum khatamo kum hniam po ni mai the tuna min ko lai ka kal lo chuan nakina mi hring angin kalathi ve mai anga ka thole don nge don lo po kan khesi lo tuna ka kal chuan chatuan in thi thei to lovin lungai na le na te tuar to lovin lim takin kanung reng to dona tin nang ni po engtik nia mo chun lo kal venga chatuana in then le ngai to reng lo turin kanin tong le jok don lom atia ke chuan kalo phallo na samaya ka tap vaka Vantirhkoh ten an ko khan ipasal hian atira thei na se mai chea ira thei rei to mai an ti ni nge turania kalo tap ri chuak ta ti chuan ka har ta phong maya kamu mang mai alo ni chu ka van lom te lul kasana kan ena zanlai dar som pani le minit somthum pariat chia lo nia Philippines sana im te chuan tui taka kabulamu ka Thiannu chu ti har lau tak mai chuan zoi te chuan ka fakua ani po chan har chiang mang hlelo chamiron kwa pheivea ma sanakin loka chuan aban chu azoi ta nuam maya ka ngai thalova akal tak takamini o katia kan en chianga ani aban nalam chom mi lo kuwa akhong reng thei lo wangin alo oi thla chu lo ni in min kalsan lo te chuan ka thowa light ka on ngala kamu mang hi ka thei le mai ka lo wangin word by word in ka sia khata fek ani te chuan chu mu mang ka nei nu chuan ti hian ka ngai tu suita a ka Thiannu nen hian kum engmo chen tanin nei to a tuna hian Vantirhkoh kalo ko rengani hi ka ti ta a kare thei pui em maya hrisel lo chungin hun sanga lalram trul na van ka wa vai puya poisa nei lo chungin pu ne a ka zir le du ka tia sangka chakua somkwa pakhat kum khanin zir turin puathum khan ani zoker zir turin ka chukhlak puya kumnga kan oma kan re thei
maya sponsor nei silo tan pui tu nei silovin na ka thok chawa khati lai khandar kar ta cheng thum ka hloni chi tiang chuan mi tan pui chok ngakin kan zir zo ta to ka chuan kan zir zo Mizoram revival le camping vela ka tul ema ina po kom ngai meu talova atan hian ka hun lia thana hun khat po hi ka lo pe ngai lo ti ken thre chuak ani tichuan pastor ro pa ngai la im ti sa tak point kan din mun a tho ve don kan ha dam ve don chau tia chuan ka zir le du ka ti le ta Philippines sa chun ka hruai chho le ta hre tak chungin pune kanom anga re thei kha chu ka pe to mia lo ni o ti chung zel chuan thu oi takin min zuya tichuan hei Philippines sa kan han thlenga ka re thei pui le ema sponsor tur min tiam ten min sponsor zui thei tak lo wangin kan re thei ema khrisel lo tak chung ni tin puan thuya puan thui kan sum hu na ber ani to maya a thingor deuh le a kong a tai anna a kar ni kar thum te an bok sop le a voitam tak dam do ina kan kala voin ni thang hian ni khat mai dam vel vol hi an nei lo ani ber mai ni mel ena thavur si hianin dam mel fu si hiam in soi sel na nga eme a kong na te a tai na te a ru na te hi ni khat ma hi dam vel vol hi an nei lo top ani voitam tak chu ril ru na ngoi ngoin ke ma wangin om ngein ka ring Vantirhkoh te khan throi ta tak sela ke ma wang hian are thei na zong te aril ru om na zong te kati na zong te wana pa pathian hena asoi ngem o min report mayangem Vantirhkoh lo ni tak sela ka van zak don kalo van enkol thalo te reng tu na tang chuan Vantirhkoh enkol ang tak takin ken kol to nga nakina kain chile na tu reng achunga thlentir ka phal lawang tin kain tiam ta khami kamu mang kan ei zo tang kham ma se ke mi hring chak lo tak ma hen eng ti takin nge ken kol zui zelang o lalpa min puiro kumeng za nge ka en kol ila phal don ni tin ka tong trai ta ani khatia Philippines ale kha kan zir lai buk khanin kan klasa kan professorin Vantirhkoh mutoin omem in muthinem miron tia miron zota tichuan kan thian pa pastor sargo kan tia Georgia pastor chuan muto nupuya kan ei reng alawm alo tivat ani unau teu kan nupui te kan pasal te hi an mel a tha emo an mel e chia emo an felemo fello mo dam chunga ta na kan en kol tura pathian min pek kan Vantirhkoh te an lo ni reng alom le ka farnu ka chungami chia unu ni hian an fapano pang ber apian lim hian akwa seka dam doin an Jackson sual pa hlo maya azeng ta atong theilova aril rupo achiang lova ama in cho ei theilowa ni tin bar reng angai thila chuti chungchuan kum som pruk vel lai adamani an re thei pui em thina ko nu ni hian ni tina omangai chot me khoya ma kal theilun abuai pui chot mai thina an chung ku chuan rual an ban lo pha na sa le ani khatianga fa en kol ngai reng an nei wang kham ma se ko nu ni hena chun poiti reng su pathian Vantirhkoh in en kolanga in ngai ro pathian in Vantirhkoh en kol turin mo phurna ape chawani hi ama wang hian har san te za na te shom na te in to chang piangin pathian Vantirhkoh ani hi ti zelang chu ama wang hian zaidam na te ngil nei na te do thei na te lalpan zirtir chawa duani ama wang hian mire theile harsa mi anglo le piang sual te hriathiam na thuk tak in nei theinan lalpan he Vantirhkoh hi akol tir chawani hi kati thi ani hetiang ang chia hian kapate fapa lal chandama chuan afa hetiang ang bok hianin mi ang zan lo aneya rual ban zan lo wa ril ru chiang chia lo boka ma se ani chu cho amana ei theya akal thei boka chu po chu ka ti thin in Vantirhkoh ani hi pathian in Vantirhkoh en kol tir chu ngai ru eng chen nge in la en kol phal don in thelo chu wan in en kol chung hi chuan thanem ngai tak thei to chola nakina inin chir le na tu reng achunga ti suang chu nakina wana pa in
ka Vantirhkoh ka enkol tir cheu kha in enkol thra em tin ala zo don cheu ni ka ti thi ani ole unau te voini hian hetiang ang chi hian kan nupui te emo kan pasal te emo kan fati poni se Vantirhkoh ngin en theil avan dum don e pathian in Vantirhkoh min lo kol tir rengam alom male I pasal emo inupui emo kha aswalin zu te inin alerbo san thin chepo ani mai the chutiang ang bokin in fa te in fa pa te in fanu te kha an swalin an buai khak viau poni the ma se ang point swalin buai khak ma se la pathian Vantirhkoh te enin entum samang cheu pathian Vantirhkoh enkol turin ati chewani ti hi ring ula kum eng chen ngen la enkol don kum eng chen ngen enkol tan ala phal don kan thelo chuwan in kuta om chung zong khan atha thei ang berin adua thei ang berin pathian Vantirhkoh enkol angin enkol inin chile na tu reng an chunga ti suang cheu setana tarmitin enlo ula isua tarmitin entum sam ro setana tarmitami kan enchon mo tu mai kan mutling lova an thatna reng kan mulova ma se isu Krista tarmita kan enchon an sualna reng kan mutolova an du omna le an thatna chau kan muthin chu wangin eng ang point sual sela isu tarmitin entum samila isu tarmita kan enchon pathian Vantirhkoh te an lo ni reng alomale chu wangin vo inia tang hiam inupui ipasal ifate ina cheng song te kha pathian Vantirhkoh te angin enla pathian Vantirhkoh te angin enkol la eng chen nge yen kol lalpana phaldon I helova kum khat lek poni to mai the ni khat lek poni to mai the achunga in chilen tu reng ti suang che nakina pathian in khoya nge Vantirhkoh ka enkol tir che kha iron shwai holem yen kol thaim tia min zo huna lalpa that takin ka the top ka chue tia hlim takai chan the nan Vantirhkoh yen kol mek te kha thanem ngai takin duat takin mangai takin an chunga in chilen tu reng tilovin Vantirhkoh ang taka en kol tur chein lalpan malsom vek cheuro se amen tuna ka Thiannu Pi Vanlalruali Philippines kan omlaya a testimony toite soiturin ilo somang ole voina hang ka testimony tlemte karon survey du chawa ayas chu Philippines kan university mingania university a professor pakhat public health director Dr. Calvesa hi a oma chu Latino namanian ma ni chu chuan kawak lanin kanina hian lo lenga kan pa hna chuan kanupui puan thrui khol chia a mun ranga siam tir turin kan kalpui to a thathei lova katong traya inupui he lo lang tlat maya khonga in inupui hian min siam sak theng em ti khan alo zota min siam sak thei don chuan kan motorin karon hroyang alo tia kei hi puan ka thui thina ayas kanom lai chuan tum angin sponsor te kha kan mu tak lo wang khanin nasa taka ka tananga ya puan ka thuya chuta chuan anupui thomno te po chu ka thui ve thina puan thui thin ka ni te asian wang khan a khol chhia kha siam thiam tura min lo ngai aniang chu ti chuan kan pa ne na chuan lo soya ase kan pa chuan kan nu chuan puan chu a thui thina ma se puan thui khol chu asiam thiam lawang amah khol hi chu eng tin mani han a chiata asiam ve meya chu tianga asiam thiam covering lo em tia ma se Dr. Calvesa chuanin a thiamang kanril ruwa lang tlatani mundang danga kan kalpui to an beidong an siam thiam to lo an siam thei to lo min lo ti sakro se lo ti ver tlat wang khanin kan pa chuan ani chuan ron en ve chin mei sela a thiam chu ka ring cha lo wa lo tia mar se langin ani chuan o karon hroyang naktuk jingdar soma alo timmeya chuan ina chuan ka honga chu thu chu min lo hrila ka wak zo nu a chuan min lo hrila ka thin herim khop meya chu tiang ka siam thiam leinem ka tia ka ril ru kha ha khop meya min ring ve si ka siam thiam box si rawa
za thau lu tuk ka tia rel ru nuam khan kom lo ni nga tinge tia nga siam ngai lo a thiam lo iti top mai lo ka te kha ka tia kan pa te chu ka hawa zana te kan mu kha ka mut po kha tui thei lo wa ka tong trai le thina jing cho e tong trai na a thlem po han ka tong trai na han ka cham tel thina ni ti chong ka rel ro ton khol te hi in ang lo sia ka khol ang hi ani kher om si lo wa ni ka tia ama in pudu thana kan tia chu Indian ambassador khan an vea an ni ne kha kan in po khop me an ni khanin an ina kan valenin kan thil pakhathi min thui sak lok ro an tia chu kan thui tur kha an khol kha ka khoi thiam chi kha lo ni lo reng a an fanu ne na khanin he a thil dan po ka thiam lo wa ka khoi ngai lo reng he kholi ka tia ma khan min thil sak veka chuanin ka thui me a khatia thil sa chu khatiang ang chi khol te kha alo ni phei chuanin ka thia po ka thia thiam lo a thil po ka thil thiam lo wa ka khoi ngai po ni box si lo wa ka tia ka hlau thong em me ka tong trai ringot me a ti chuanin atu ka chuanin min ron trai ta ka kalma pon ka tong trai a chuan kal ko nga po khan ka rel ro ka tong trai a min ring ve si ka thiam don si lawa ka tia chu wain pathian ne na khan lalpa nang man min hriat ti rang che ka ti ringota ti chuanin an in chu kan thleng ta ti chuan an in kan thlen chuanin anu hi pitar to tak mai hi nia kum som po mi hi aniam ase Mizorama kan pitar kum som kwate ngai to chuanin la thap deuh mai hi nia mit te kha la tha chuanin ani khanin a kho har hne ma khan puan kha alo thui ve du thina an khol chia kha a fa pa po khanin poi hi ti me ma anu kho har hnem tur ber om lo kha chu abuai pui me ni ti chuanin anu hne na chuanin kanu hei puan thui khol siam thiam doctor ka ron hroya nia an te keila chu ka wazam me khatia hanti phe kha chu doctor hanti me tur ka chu ka siam thiam don der se lo kha ka tia ka ru kha ka hopora zam nak lai khanin khol siam thiam doctor te chu min la ti le ngala anu she thiam tura pitar te she thiam tura khol siam thiam doctor ti kha ania chanin ka han en chu ka lau ang nge khanin pudu ate khol ang che chu lo nia ka han en chu oi ka hopor lu tu kha ka thil thiam se lo eng tin tak chuan ti ang emo lalpa min puite nangma che ka rin chan che ti khan pathian ne khan toy te khang ka tong traya ti chuanin puan chu kan thui don china a nok hian a nok feka a thui thei reng lo mea eng tin ye ka tiang ka tia a khol la le a hnuai hrui kha chu in thil sa veka a hnuai hrui ber khan ya ka da thiam lo chu ti chuanin tin nge ka tiang ka tia chuanin kan thui china ni an nok vek mea thui ngai na kha om lawa chung kha nok bur rengota ti chuanin ka ril ruwa chuanin nung lama thil eng mo ti herila thang a ti kha ril ruwa kha na ron lang ta chuanin kan hera a nok zual so wa chuan kan her let lenga ka tia ti khan ka hera eng mo ni kha chu ka than thiat ve zo ka chuan avwa ol sam deuh mai te hi nia chuan ka vwa le mai a ka ti thiam le lo ka lo wang khanin ka thria ta ka vwa zui le ngala ti chuanin ka han her let le a tem khana ron nok kha zia dewa ka thria ti zo her tur hi nia a ka tia chuan ka her zela a zia shet theta anakin a chuanin kan her chu ron in thui nal thata par khop me a tha chu ni ta der me a chuan nu Vala chuan an han lawm em khop me an lawm le tuk chu an lam lo chu khai thiam ang ka ti reng kha kan tong trai a lawm I lo lang tlata kan nu chuak loka alo ho huna chuan a lawm ngutang chu a ti mol me chuanin an pi te po chu a lawm em me kan lawm le tuk ka lawm le tuk a tia tong kha thiam lo a chi bai hi min buk mol ringot me a ti chuanin engzang kan pe kang che ti khamin ti ve a chan khai ka siam po ni lo pathian thil te ni hi engma siam man chu tiang ngai lo ka siam po ni le nem pathian in min hriat tira pathian thil ti ma kan ni hi ka tia kan tong trai na chana ni hi ti khanin kan in then ta
ka han soi du ber chu kan thil ton te kan thil ti te ho te anga lang ma selang kan tong traya pathian ne na kan dil chuanin har sat na chite anga mi te na an ngaya po hian pathian hi alo in rol zela chu wang chuanin I tong trai thinang u tong trai na tel om lo anga kan ngaya te po hian telila pathian tan hian thil ho hi lua hi om lo ama ne na ti tak zat thin lung ti le ti tak zat kan dil phot chuanin atan hian te lua po om lo lian lua po om lo chu wang chuan kan dil na hi ti tak zat kan dil phot chuan pathian hian min chan hi in pe rang ani ti hi ka chiang ve em ma chu mi tum po chuan chu khol chu anua po muleila tuna po hian tun thleng po hian khatiang khol kha kala khoi le ngai to lawa khoi tur pon ka thiam po ka ring bok hek lawa chu tiang chu nya thil har salut tuk chu ni lawa ma se ka ti than lo le ka man ngai lo khol lu tu ka ne wang khanin ka tan chuan thil dang dai tak le thil dang lam tak ania chu wang chuanin pathian ne na ka dela pathian in tiang khanin keima kal tlangin ron siam tha ka ti me a chu wang chuanin khatiang ang khan ho te a kan ngai te pathian ne na I thlen ze lang u ti kha toy te in kan ron soi du a chon ka ron soi ta ka chuanin karil ruwa pakhat alo lang le a ka tong trai chan na pakhat Philippines kan omlai tho ania kum sang ni som panga kha ani ta in ka sha chumi kum chuanin kan fa pa upazok jat sona te hi summer hian tuifin rat kama rongbol na nein summer an school chol line rongbol na nein an kala chulai a chuanin pathian zara ko ran te po an dinga member te nen khanin lim takhan hunan mangani an chan ho chu panga an nia ti chuanin ko ran te po adinga chuanin an hodon hnaya chuanin ko ran member thar te nen khanin tuifin rat kama chuan in ti hlim na kha an neya picnic ang rang deuh te khan neya ti chuan tuifin rat kama chuan tui te kha an cheng ani ti chuanin a soidan chuanin tui kan chenga lim taka kan omlai chuanin karil ru hi aron nuam lo thut me eng mondi tak hian min kama ati chuanin kapa in akazen tuifin rat kama arong bolna tuya tlang hlum thu a soi te kha karil ru khan aron langa chuanin ke chu ka chuak to me yang katia ka chuaka tui fim pa nga ya khanin ka in bola tak chuanin ka thian te pali chu tuyan la chenga yo chuan hei tui fin rat kamakal thren chuan kan thanga tui fin rat tui hi a phone lup thina khami a phone aron ko sang kha an lo bo thina khami kha anuam em me khami kha khatang khan an lo la in fiamani kan fa pa chu a chuak ta chuanin nakina chuan khami tui phone sang chak tak mai kha aron kala chu chuanin allata khami phone chak lutuk khan an than pali chu allata ni chu ti chuanin eng tin moni chuan an than pathum te chu an ron in ham chuak theita chuan pakhat chu ham chu do lovin athita chumi aron soi chu karil ruwa hianin boya ka tong trai jing tin ipa nen hian prayer garden a kan kala in minglamin in unaw minglam hian kan tong trai zia chuan kan tong trai na chana ni chu pathian ven him na liao kan tong trai na wanga pathian ven him na liao in chang ani chu kan ti a chuan khamini po khanin kan tong trai a in minglamin rongbol in omlai lek phe hi chuanin ni khata voi khat me ni lo voi thum kan tong trai a hun olrem changa pianga fian rarin in minglamin kan tong trai ja kha pathianin alo veng him chaw lo chan him che ni chu kan ti a chu wangin kharau thiang limin I thin lunga na ron thoka kha mi mun lo om tak alo thlen ma kanin chuak turin pathian lo hril che ni chu ti in ka hrela I thian pa thi chu ka sun pui hle che ka sun hle a maro chu nangma him taka chu tianga ilo om chu ka lawm khop me ka tia chu wang chuang kan tong trai na te hi chanin a om thina a huna tak chanin la lo om thina nu te hi kan poimo kan fa te tan te kan pasal te tan te kan tong trai hi a thon lo ani te hi kan hria ta poimo chu wangin I tang zelang u kan fa te faswal te kan lo ne ni mei theye pasal zu in mi te le ler tak te po kan lo ne ni mei thei ma se I tong trai ang u pathianin nu tong trai nei ti tak zeta tong trai na hi alwan ral tir mei ngai lo huna tak min ro chang thina min hria tir thina ni ti kha tharau thiang li min me a hria tira chu wang chuanin har chwa hun an lo nei thina ni ti hi kan hria ta poimo em a chu wangin mi tan ho te anga lang hi
a ho lo ni ti kha kan han soi tel le loka kan fa pa chan china chu chu ke man chang taka ke ma experience ania wangin chu chu karon shil do chewa I tang sau sawang uti kha nu ho abik takin voina kan han fui ve chawani chu ka experience atangin lalpan malmin somro se